ve ve kan lak pi zo kan chawa helma hian borak hi vot le tu khamu lai chung hi chuan noi hi Christmas day nya mi hi kan ve nual hnung lama le hmalama tian kan ve helama hian ka phei ze langa ka chan ten kan hnung lama hian thla an lak vel awangin kein hetilai mun hi ke lo fang don ani pangpar ming hi orchid par ani a orchid tia han ming chi sang sang an ve an par dan zerte ya azir hian an par hun chung hi a in ang lo ve ka a then thali thanga vel an par line a then tharu ko tanga thare thlasom lai han par ta te pon oma kum khata hianin voi khat emo voi ni emo achangin an ron par vele a pangpar dang ti anglawin an choi zung zung lawani chu tharu ko tang thare tam chuan he lama hian a khutsuk many cloud forest ani angin chuma zinga borak te a fut em a anwamin adai nuam kadlo the he tama han lo tu dang te pon ve se la kan malama le numa hun tholai kan chu a ke ni hian moi lu tu ta han kan chawanga moi to ali ta han kan lut phei ve ze langa dai nuam pang boka hemi hi orchid flowers kati to khan ni chen mi ang khanya chuan inge la omlang o heran sa hi inge kamhu le o vaki heta hi vaki oma lo focus dela focus lang chuan kan kal phele ze nga mi kan ve ze la chu o ran sai min ka shimya la sha chai comment section ai no sai donya chuan he mi te pani hi heran nung pani hi otter anin ka sha sap ton ta sa sham Satel tortoise moi lu tuk heta ma hian dragonfly san oma chuan spider wow atele lian pui moi tak ni pangpar rong hi
base center pawh lo lang ve ni hi oi mawi to pekila tang ko yan garden by the bay tree top te pawh lo lang ve te ni avio nan pia ni ngal Tuna hianin Cloud Forest gallery kan nu ta chuan enge kan han thlir ho zet patanga